Hani puar leh thi hemi hani hrisel lo chungchang hi tun tum chuan sawi ila kan hani hrisel pangngai hi chu a nghet a a sen dang deuh a in nghet leh rual rem takin ha hi a hual chhuak thin a ni chuan tuna kan sawi tur hani puar leh hani natna ah hi chuanin hemi hani hi a vung a a dup te pawh a dup deuh thin a. Tin hani rawng te pawh a sen loh a sen dan hi a sen duk deuh thin a tin hani hi a thi hma thin a eng emaw hlek ah a hnawh zawng te leh thil ah amah erawh pawn lo thi ngawt thin chuan thaw te pawh uih duh a tin hani te pawh hian a tawm chho thei a tin han khawih hlek pawh hian hani hani hi a na a thi te pawh a thi thei thin a ni chuan hemi hani puar leh thi hemi a awm chhan tlangpui an sawi ila. Hemi kan thil ei a carbohydrates, starch, mithil thlum leh ka chhunga natna hrik inchawhpawlh hianin hemi bawlhhlawh plaques an tih ang hi a siam fo va. Heng bawlhhlawh te hi kan tih fai ngun loh chuan hani leh ha inkarah hemi bawlhhlawh sak kan tih mai tar tar hetiang hi a siam thin a. Tin kan ka chhungah hian hemi bawlhhlawh natna hrik te hi a tam duh khawp mai a rin aiin hemi a hriat theihna chu hemi mihring insehar pawh hianin mihring a hmuam hma hi a pun duh bik hle a ni. Chuan tar tar kan tih hi hian hemi bawlhhlawh ha kar vela bawlhhlawh tih fai hi a ti harsa a chuan hani te pawh a khawih a hani natna a lo awm mai thin a ni. Chuan ha kara kan thil ei tang kan tih fai loh hianin hemi hani puar tih a tho hi tiang te kha a awm duh a chuan hani puar leh hani natna enkawl that loh hianin hemi kan ha leh a bul vela tisa leh ruh te a khawih a hetiang anih hianin periodontitis an ti a periodontitis hianin hemi hana a siam a in ha te pawh a ti bal thei a ha leh a chheh vela tisa tiang te a pana a vung a. tiang te kha siam thin chuan hani pua leh natna nei awlsam te timi ka chhung ti fai ngai lo te a nawt ngai lo te zuk leh hmuam ti mi te tin upat lamah awm duh a chuan ei leh in tha lo ei leh in tha lo tih hian taksa mamawh ei tlem taksa mamawh la lut lo te tin zu leh ruihhlo khawih nasa ah hian a awm duh bawk a tiang tunlai ah meth kan tih mai meth methamphetamine khawih ah nasa te pawh hianin ha hi chhe vek thei hani te nen hianin ka ro ka chhung ro te hei hi tui ri tlak cham vanga awm a ni thin tlangpui chuan taksa mamawh hrang hrang tlak chhamna tin a bik takin vitamin C tlak cham hianin han hi puar leh thi te hi a awm duh bik a ha rual rem lo te leh hemi ha lem vuah dik loh vang te pawn a awm thei chuan damdawi hrang hrang phenytoin calcium channel blockers ang te vang te pawn a awm thei a chuan tha be tui hnang te mai ila hemi hormone inthlak danglam vang hian a ni thei a chuan inthlah chhawn theih te pawh a lo ni ve leh zel a. Tin natna hrik, virus te, bacteria, fungus khatiang vang te khan a awm thei a. Hani puar leh hani thi ben vawn, hani thi hi a ben vawn thei a. Heng hi zunthlum natna, hemi thawkna dawt natna, COPD kan tih ang te, chuan thisen zam natna te, stroke te leh ruhseh natna te nen hianin a inkungkaih ve thei a. Khang kha ni sela in lama in enkawlna ha tihfai ngun tur a ni a, nitin vawi hnih ha nawh a pawimawh khawp mai. Tin, toothbrush nem tha hman then tur a ni a, toothbrush hi hmang reng lovin thla thum danah te thlak a pawimawh khawp mai. Zu leh muam laka filim a pawimawh a, chu kan hriang a, tin dental floss hman then pawh a pawimawh a. Toothbrush pangngaia tia kan han nawh hianin A chang chuanin hemi bawlhhlawh te hi tifai thei tha lo thin a, upat lamah chuan hakar te a lo zau a, tiangah hianin dental floss hman a pawimawh thin. Natural mouthwash hman thin a tha a, tin hemi tuilum chi ala ka chhung han thuah thin te pawh hi a pawimawh khawp mai. Kawl thei hnah no hemi thar tha tak hi paruk vel hi tui no khat vel ang tur tuiah chhum ila minute sawm vel kha mi kha dah dai ila chuan dah daih hunah khan chi tlem phul ila chuan kha khan minute chan minute chan ve vel chhung hmuam ila tikhan ka thuah ila tin hemi ni khatah vawi hnih vawi thum vel tiang kha a tih theih a ka thuah nan a hman theih nih chu hei chuan hemi a tui hi chhak leh tur a ni. Chuan kawl thei hna ang bawkin hemi aloe vera mouthwash leh te a awm a, tin tea tree oil mouthwash te pawh a awm a, heng te pawh hi tangkai a, tin. enge damdawi dawrah mouthwash hrang hrang te pawh a awm ang a ka kha chu ka sawi lo mai ang a chuan ai eng atanga siam hemi turmeric turmeric gel te leh kurkuma gel te a awm a heng te pawh hi kaw chhung ka chhung chhuahna thuahna a tha a chuan honey leh ha vela hemi lawng par tih sawm tih diak hemi hnawih te pawh hi a tha chuan a nasat chuanin dental surgeon pan tur a ni a kan ha hi kum khatah vawi khat tal entir a pawimawh ve khawp mai chuan taksa mamawh ei leh in tha hi a pawimawh a thil kan tlak cham hian kan taksa peng hrang hrang hianin a tuar a a bik takin hei vitamin C kan tlak cham te pawn ah kan ha te pawn lo tuar kan hani te pawn lo tuar ve leh zel a ka chhung ti fai ngun ila hemi hmel fai vung tho i si te hi a inhmeh lova tin vitamin C kha hemi a mum te pawn ei tur a awm a heng bakah thei leh thlaiah hian a tam a sunhlu te kawl thei leh ser chi hrang hrang hianin vitamin C a pai tha deuh vek a ni.